Sangni 22 Christmas ruai theh BCM Dinthar. Sanga la sup sup mai ro tikhan ti zel a hei biakin hmunah kum chu ruai kan then a ni hei. Pawh ruai rawn theh ve a. Nia rawn theh hei Bawihte te pawh kha la zo chiah. Christmas ruai. Christmas ruai. E video kha chu ka la Sangni 22 Christmas ruai theh. Kan hotute pawh helai hi a awm a ni hei. Mipui mup mup mai hei. Mup viau a ni. Helai counter intlar mek a ni maw. Vawksa ei thei lo te tan chaw leh chawhmeh dang kan lak hnuah helai counter chhak lamah hian arsa leh sangha kan siam a Lo kham deuh in rawn duak bawh tawh dawn a ni. nia kha dal hang te pawh kha lak vek tur a ni Puia dal hang kha aw laiah var khan lai kan lang dah e. a. Biak in compound pawn lamah khan in chawi chhuak lo kha tham ang u. Christmas Biak in hmun ruai theh helai area khan chaw han ei a ni ho kha kan hei tha hi leh hle biak dawn a in ni. rel mek a biak in relna hmunah biak in hmun zawlah ti hian ruai an han then a nih hi lam khi tikhian a tih zel tur a nia hei biak in hetiang hian. Aw hei counter pahnih a awm a a dawhnawn tuna chuan counter thlang lam zawk choka lam zawk hi rawn pan deuh mah ula a sual lo mai thei a ni. Aw a dawhnawn tuna hian counter thlang lam hi rawn pan deuh ula chhak lamah khan intar tam deuh ni mai sela a tha ang e. Hotu te pawh an hau khawp tawh ang hei. Vawksa ei thei lo te tan chaw leh chawhmeh dang kan dawh hnuah chhak lamah hian arsa an lo chhawp a, arsa ei thei lo kan tlawm leh zel nih pawhin sangha kan siam a ni. Aw hei counter chhakah chaw a ngai e.